ole tun truma hian lung nat na le adam doi chungchang karon sei do na hei puram pana doctor silal ram pana ji ani apo pana hian athu le lai min lo da sak thin lo min lo cher sak thin lo ti ama se ke mai ka man lo ai ka youtube pa hian ka active lo khop maya achangin karon ti ve zeu zeu thina mà xe mình lâu like saka mình lâu en sak về thin awangin ka lo me ma en tu te chunga le lo ngai thatu te chunga mình lâu like sak khi ka du khop maya an monetize ve te po kan du mà xe la chu so yangin ka man lo thin em awang hian thu le la hi karon nei tam man lo thina mà xe ka upload chun te chu in lo lu hian a like kha ko jung pui kha lo met zau thin ula izon monetize lampang te po an pan chho ka du view mai ti kha kan soi masa du lo ka ni tak sapeng dang zong zong aya lungmak dang lam em na hi ingai to ngai em le mihring alo pian ma zongin anu lungphu ringin ahon amang thina mihring ni phungpang ngai achan chho atangin alungphu chuan na thok tanin ani dan tur dik takin aphu chara aphut lo hlek chuan mihring chu abuai zui ngal mai thin atop chol rei phei chuan mithi ani zui mai thin ani atho tur dik tak tluang taka atho chuan mihring dam chung chu anuk cha ma zong lung chu aphureng ringot mai ti na ani kumza chuang damte lung an thiar thuk na sa ve kumza chuang damte lungphu chuan chawlova ana thokin kumza chuang aphu char thin ani chu wangin tak sapeng dang ain amak dang lam tak zet ni in alang lungnat na hi ti dam a har hle dam do ya ti dam thei lo ani to china phei chuan mihring chuan englai poin seol than khur thim chu abi reng ti na ani thayang zai ani poin ti fu hle lo chuan rei an dei me ushin lo mi then khatte ro computer chip chikhat mi then khatte ro computer chip chikhat pacemaker wasak ngai an ni bok thin lungna ve hriat theidan taksa achaw ngoi thin panina oma le bana te ana chuak thin pathumna dar veinam le khabekuala te ana thin palina thok harsa kutmor le kemor avota lu ahaya huwa sik seng seng thin ngai tuana afim lova thil hriat achiang lo ruai thin lungphu amumal lova phu zok zok ol thin eng emo thom rihleka mangan aol hle thin bok hetianga yomani chuan doctor pan fat atha ani adam doi lampang han pakaila lungna dam doi atan vaimim hidam doi thaber polangai ani vaimim chon 30 grams tui thiang lim liter khat in chumla alumin emo da voin emo zingtin emo tlaitin rial no khat in thin la ilungnat na chuna satakin athunun thayang vaimim hi akung le anna te baka a vaimim tak a fang chumna tuipo a thatel vek tho na in a chon hi a chak thaber rangai ani lungna atana thale adangte kanan soi le anga purun var nitin mum sarital rot soma atuin thin atha hei hian thisen kalvel asiam tha lunga thisen in pek chhonna puitu thatak ani theiawangin choi apianga me thin atha ani mazil amin amu phoro den dip fian the khat tui thiang hlim no khat ne na chaw polin ni tin zinga le tlaya in thin atha ani marchapui thaklo chi min tru to amu phoro rod dip tui thiang hlim ne na polin achunga kan soyang bok khan in thin atha ani mai tam tok hei po hi kan soi tak ang bok khan amin mu rod dip
tui ne na chaw polin in thin a tha ani parbor a par hlawm nitin a helin chawih a pianga hmeh tel a tha ani broccoli chawih a piangin a helin emaw chhum hmin emaw hmeh thin a tha thei ar lung hnah a hnah chhum tui nitin zingah leh tlaiah in thin a tha ani fanghma chawih a piangin hmeh tel a tha nitin ei thin a tha bawk a chunga ka sawi kha kan let leh lawk anga thei ar lung hnah ka tih hi a kalam dingin ka hrelo a a hria te chuan comment lamah te pawh a sawi dan tur awm ang kha in lo sawi mai dawn nia khang kan sawi tak te kha tih thei deuh vek ina ulsam taka tih thei deuh vek ani a chhawr tangkai thei dan ngaih tuah thiam erawh a pawimawh hle ani tih kha tun kan sawi thei chin ni sela ngai thatu te milo like sak ula subscribe lo te milo subscribe sak bawk ula alawm khawpang zawain ni man nuam